Christian chung kwa changa salian tun haya kan chalai te zinga agnostic kan ti pathian ring ma se ring si lo mo pathian chu omang ma se ring si lo le atheist kan ti te an pung chho zela ronin puang chhuak pop kan oma hemi chung changa hian enge ingai dan atheist le agnostics mai pi lama Christian nge ya po a religious pluralism kan ti sa ko na zong Christianity Muslim o Islam Buddhism Hinduism khatiang zong enge ni yang in tuklang anga in zirtir na te mo lemten sia ka thua rombung ka chang som nia khanin I thil siama pathian in a sia atar lang a in tia chuan tu man chuan laman nei do lawati phota ka bible changa kan en chuanin tuna atheist pathian karing lauti som sari po hi kha pathian thu dongai lovina soi chu I annun enge moni tilaya ka chuan pathian oman lo ring vek to mo ma se anua chan sang awangin o atheist ten lo ne agnostic ten lo nia chuta kan han soi du tak zo tak chu mi hi ni e enge moni at some point in their life mo enge moni annun hun man a khan pathian chun lo ring ve to pathian pon lo se ve to ma se anua atheist agnostic te chu religious pluralism ka tiang ang enge pum tu support tu te poimo ta em chu kan thin lung hi mishing thin lung hi sual kan ti lu hian a cholol china ni atheist agnostics an lo ong pia ka karil ru lo om chi chu rombung ni changli le changa na khanin pathian chana in sim na turina suai chin chati selovin pathian mil nei izia le ado theina nga zia chu ingai ne pangmo ilu le I thin lung khaw wangin I pathian thin urna le ro rel na rap thak tak lo theng tura tan chuan I mailing I che colony ti ka kan mua chumi om zia bera chuan sual kan ti luya tuna hian I piang Christian kalau inti piang thar leng lo po in miso chu Christian kalau inti veka kha Christian inti kan shereng chungin pathian du lo zongin om ta se pathian du lo zong ani entinan sex before marriage te mo in nei ma I nu enge sex lo man te mi pat mei chian lo man na te adik lo ni ti shereng chungin ti lui ta se ti lui chuan ai guitar po kan per tir chuan kan kutan no ana ma se kan pera kan thiam to no so kan kutan na to ngai lo ngati nge atopa kan kutalo chang alo cholol to wang chu ti che so kan thin lung po sual kan ti lui han atopa lo cholola bible chuan chiang takin chu thin lung cholol chuan pathian omaring thei to lo pathian a oi thei to lo atia chu pui ma ti tuna tiang ang inti tam tak po hi chu tiang anga changa an ma nia khatiang lo theng chongchai pui tu mumal nei bok si lo khatiang a thinlung lo cholol ta khatiang awanga atheist mo agnostic lo ni ta te nin I kasia chongchai pui an ngai mangai na nen diria ma el sen mai lova chongchai na nen I enge pathian